An sawi vul em em America ram ngeia. Heng mipui pungkhawm te hi ram leh hnam tana tawngtai mite an ni. September ni 26 2020 khan Washington DC ah ram leh hnam tana tawngtaiin mi nuaih dawn lai mai an pungkhawm a. An zingah kei pawh ka tel ve hlauh mai a, heng video te hi kan la a, miten Pathian an rin zia leh ram leh hnam an hmangaih zia mit ngei a kan hmuh te chuan a rilru a hneh hle a ni. Ram leh hnam siam tha a kaihruai theitu Pathian a ni tih hriain hrileng karah Mi hei zat an pungkhawm hi a ropui tak zet a, an tawngtaina Pathianin a chhang ngei ang tih pawh a rinawm tlat mai. Kan ram leh hnam en ta ila keini Zofate pawh kan tawngtai nasat a ngai a ni tih kan hre tlang ang. Tun dinhmuna kan ram leh hnam tana kan tih theih thil pawimawh ber chu tawngtaina hi a ni. Pathian chuan a mite tawngtaina au aw a hria a, chuvangin kan ram leh hnam tan nasa takin i tawngtai zel ang u. Tunlai kan Zofate khawvel en ila Mizoram lamah Assam nen kan ramri chinfel a la ni rih lova, ringtuten ram leh hnam hmangaihna nen Pathian engkim ti thei a biain i tawngtai chhunzawm zel ang u. Kawl ram lamah han thlir leh Taila ramin hma a sawn a, inthlanna kan hmachhawn mek bawk. Zofate zingah candidate thlan tur tam tak an awm. Chung ho tan ram leh hnamin hma a sawn theih nan te i tawngtai chhunzawm zel ang u. America ram ropui USA ah hian Zofate mi sing nga vel kan khawsa mek a, he rama inthlanpui neih mek a ni a, he ram tan mai ni lovin khawvel ram tana malsawmna thlentu leh Pathian miten he ram an hruai chhunzawm zel theih nan he ram tan nasa taka tawngtai hi ringtuten kan tih tur a ni. Chronicles pahnihna bung sarih chang 14 kan en chuan ka hmingpu ka mite chuan inngaitlawm an tawngtai a, mizawna an awm dan sual te an hawisan chuan van atangin ka lo ngaithla ang a, an sual te ka ngaidam ang a, an ram chu ka ti dam leh ang a ti a nih kha. Tawngtaina hian thil nasa tak a ti thei a, Israel fate tana beiseina thar an neih leh theih nan Jerusalem kulh chhe tawh tundina awm leh theihna tura Zawlnei Jeremia'n nasa taka a tawngtaina te kha a va ropui tak em! Missionary ropui tak Hudson Taylor-a China ram missionary ina a chanchin a ziah kan hre tlang awm e. China ram lian tak mai pana tuipuia lawnga an kal mek lai chuan thli a tawp ta tlat mai a, Pathian hnenah an tawngtai a ni tih kan hria. Tichuan thli a rawn awm leh a, an tum loh lam zawk hring ei mite thliar kar lamah thli chuan an lawng chu a chhem lut dawn niin an hria a, lawng captain ten tih theih an nei tawh lo van mang ang em em mai a. Hudson Taylor-a chuan thil tih loh kan la nei tlat mai. He lawnga chuang mi pali hi Kristian kan ni a, kan room theuhah kan lut ang a tih tak thlakin kan Pathian kan biang kan han tawngtai ange tiin captain chu a hrilh a, tawngtai an neih hnu chuan thlamuang takin kal rawh Pathianin kan tawngtaina a chhang ang a, him takin kan tum ram kan thleng ang tiin captain chu a hrilh leh a. An tawngtai chu Pathianin a chhang a, tluang takin an tum ram China an thleng a ni tih kan hria. Tawngtaina hian thil ropui tak a ti tawh a, a ti mek ang a, thil ropui tak a la ti zel dawn a ni. Tawngtaina thil ropui ti thei kan tih hian keini hian a tawngtaia chu kan tih ngei ngei makmawh a ni tel tlat. Chanchin tha Johana bung 17 chang kua chang 11 kan en chuan Lali chuan teng chual te tlan tura khen be a nih dawn tep tawh ah khan a pa Pathian hnenah a tawngtai a, heti hian a sawi. Ka Pa Thianghlim, nangin kei mi pek te ho hi i hmingin hum rawh, pumkhat an nih theih nan keini ang bawk hian tiin a tawngtai. Ram leh hnamin hma kan sawn hian politics a kal dik a ngai a, politics a kal dik chuan ram leh hnamin hma a sawn a inpumkhatna a thlen thin. Politics kan kalpui thiam loh avang hian ram leh ram te, hnam leh hnam te, An indo thin a, khua leh khua te pawh an indo thin. Chhungkua an lo keh dar a nupa te an inthen phah hial thin a ni. Tunlai khawvelah hian keini Pathian ringtu a thisena a lei te hi kan inpumkhat tha tawk em tih kan inbih chian a pawimawh awm e. Kan inpumkhat lo anih chuan kan za a mawh a ni ang. Politics lamah lut mah ila emaw ram leh hnam eng pawh hi ti ila kan nun min kaihruaitu chu chanchin tha ni sela. Kristian kan nih, Pathian ringtu kan nih hian min hruai sela ram leh hnam in hma a sawn anga chu chuan inpumkhatna a thlen zel dawn a ni. Jakob-a bunga chang 16 ah mi fel tawngtaina chuan thil nasa tak a ti thin a ti. I ram leh i hnam i kohhranin tawngtai turin a ko che a. Tho la, Lalpa hnenah tawngtai rawh le.